Chibai ule tun chum video a chuan variegated plants chungchang ka thiamang tokin kalo soi fia don ani tin ka variegated plants nei ang hote thlir ho pa in huni lo mang ho ang o variegated plants kan ti ho hi chi sang hi tam khop meya an ran moi em awang hianin pangpar ngai na tu te zinga hianin ngai nat le du hi a hlo em ani variegated plants kan ti hi latin changa la kania variegatas ti nania chu a omzia chuanin a sap tong chuan composed of different colors ti na ni ta chu rong chi sang atanga chei moi rong chi sang atanga siam te po kan ti theyang chu achan chu plant chunga hianin pigment chi sang a oma chu chlorophyll antia chlorophyll chuan ni atanga eng local alo hip lu kha achakna na lo mangta ni chuan chumi chlorophyll chuan thlai plants kan ti ang chi cho in siam na photosynthesis a khana tran puita chuan thlai then kha chuan chumi pigment kan ti chu an tla chama chung atla cham tu te ho chu variegated kan ti te ho chun lo ni ta chuanin variegated kan ti a hianin variety chihni a lo oma chumi variety chihni te chu pakhata chuan genetic variegated kan ti ang chi kha ni ta pathianina asiam dan atira tanga ron om itimeng natural variegated tho kan ti ang chi khan ni ta chung ho chu an mani inven nan hian pathian hianin ange an ran na ang tor chi kha khatiang kha asiam ta intinan enge ni hei maranta te kalathia tuna hei tun lai lar ve de aklonima kan ti ang chi te ho te po hi adang lam than ran dan dang lam theilo natural variegated kan ti ang chi chu lo ni ta chuan apahni le na chuan chimeric variegation an ti ang chi kha om le ta chumi chu aran dan kha angit lo ani engeni a cell pahni kha an nei ta khan kha a in mutate ve chen ani chlorophyll nei lo antia chumi cell pahni chu lo ni ta chuta an cell chini nei te chu engeni anin do ve anin el ve chen ani chu chuanin achak zok hi cell lampang kha an hoita entinan a variegated lampang kha lo chakse ana kha alo variegate chata chung ho jinga chuanin tunlaia kan or monstera albo deliciosa chumi khami tiang chi te chuan enge hozi buno enge jos buno ten ta chen chuan lamdan khalai ka cheng polo ni se khatiang chi te hei enge balmax kan tiang chi ni china ka khoi ang chi te philodendron pink princess kan ti ang chi te birkin kan ti ang chi hate ho te poi chimeric variegation an ti ang chi akhan huam vekani ti chuan a enkol dan lo soido ni lang variegated plants anga kan ngai reng a na te porang thatak nia kan lo kol reng thina kha ana kha aron hring hlang ta ni khati anga ro din siam kha kan nei chuanin a hring laia khan kan katanga chuanin a variegation a kharon chhuale na chance kha a omta ni chu kha ni aka a enkol dan pakhat na chu ni ta tuna ka soi a enkol dan akat dan vel kha chu nakina video shan leron siam ka leron tumle anga tun tuma hi chuanin arem chang theilawa nga i lang apahni le na chuan kan hun na kan da na mun tur akhanin mun eng
direction ina achun na lai ni si lo mun eng thalai tak in chunga kan da ni po in tin veranda a kan da ni po in khatiang lai kha thlan tur ania direction a achun reng reng hi chu an kang theita ni hi alo sa a hetiang plan so a bikin variegated tho te chu a hemi avar lai te arang lai te a kang du zol lai a an lo ni wang hian film khurangai em ani tin apathum le na chuan an thang muang bik ti hi sha tur nia plans pa ngai a hian an thang muang bika chu tin hei engemaw ei chetu hrikan han nei te hian an ngam lo bi ka nei chu pangpar na hring pa ngai a hian arang ho hian an ngam lo bi ka chu wang chuanin enkol uluk an ngaia enge ni vil uluk an ngai ni chu apalina chuanin propagate te po kan lo du theita kan propagate don chuanin variegated plants kha kan lo propagate dona a chhuak kha variegated vele tho tura kan du kha chuan arang thalai entinan akwanga te khatiang lai kha thlan bik tur ani arang lo lai kan thlan chuan arang lo vek khan ron chhuak don ta khawang khanin arang lai vek kha kan propagate tur ani tin propagate te po hi ahar sabika an enge anin du bik kan ti don ni kan ti mai don ani chu wang chuan engwang nge variegated plants te an to bik em pangpar hring pa ngai ai then enga tingen to kan ti chuan khami kha ati punna kha ahar sat bik wangin an to lo thei lawani pangpar enkol dan le pangpar chungchang te he tihan video karon cham thina pangpar lampang horticulture lama khan zirna thiamna kha kawanei tina nilawa maro chu kanin tonsia ta changte le kan experience ta changte tin internet ta changte hian enge ni kan shat ang hi chu hetiang hian kan han nei ve nia clear to te lama chang po in enge mo ti diklote kalo nei palani chuanin min lo shithiama atin min lo social bor turin kahan ngen chewatin in ngai dan le in mu dan te comment section lama te khanin lo soi ve chen ulang keima tan po ka channel te han ma han son han kal le zel nan te po min ti phur ve a tin video te han siam chuanin min lo like ka min lo subscribe pa in chan te ho te ne na te video link te min lo share sak tur chun ka han som non de chewa tin video siam reng hi thil boi thak hi alo tlen ve wang hian hun pek te hi angai ve a du ang hian karon update thalo thina in misha thiam na te ka han ngen chewa tin pangpar hi whatsapp ale IG a hianin kazwar ve thina IG a hi chuan kazwar chuak tam lutuk lawa WhatsApp ka active na ma jok chunia chunga chuan group te ka siama description a khanin anwaya khan link kada join ve du lo le join lovin om chuan khata khanin link kha in lo click me nga ti khan group in lo lut ve thei don ani ka channel te min lo lut saka ka video siam te min lo thlir sak thina chan khatte pe chon in lo kop kham lawa anuam ve kop me ti tu tan po hlim om ate anga min lo phor pui to ka mo cheu hi kalom em tin pangpar a hianin mizo meicha te han ti deu bi kilang mizo trong te channel siam ka ni wangin ma hi kan son to hi katia tun ayan na sale zwala ma te po hi kan son na kan ramathan angzela pangpara te po ma kan sona en koldana te khatianga khan ma kan lo son zel hi ka du thu samani a tin i pangpar te hi tia hung top lawa enge an ni dan tur ang an chomu dan tur te an moi dan tur ang a kan thei top kan chwa hian enge ne
keima ania po han limna min pe a tin kan share reng tura ka do bok pakhat chu pathian ina do taka siam ten nia mangai le do taka kan lo enkol ve hi ke ni pona kan ti thei tok alo ni tuna kan mulai hi Pink Princess ani heng teng te po hi tihan hei ka enkol liana ni tin video tuna kalo ti lan hi tha kalak to nu ka edit mai lo dewania tun ai hian hemi Pink Princess tuna lo lang me ka hi ataka ka nei chu an lian deuh to zo ka ni chungtiang te chu kan sui du atin shaltur kale nei heng ho te po hi adu ka chuan min lo be mai thin ulang in thlashung lovin ti te kan soi ani chu tun tum video hi chu tlemin hei athui de uleka athala ka hi maro chu ninglo taka minlo clear sakzel turing kan du chuwa tuna hei monstera ka nei te po he na ka propagate te an nia tira tak chuan vai ta apoi kha ka cha ta kha nga chang khan ti hian ka vit pung dar ve zela le thein ka nei ani tuna hian monstera albo te po hi tin thil dang le dei kan soi le du pakhat le chu plans hi tam tak chuanin khowot hian huamo anti chinta khowot hanti hianin vurte tla a sap ram te he miram anga nge vurthli te tle hum te ani lo chang kan ram ang hetiang thlasik saklia hi chu an holo ti hi kan soi du le a tin pakhat le a chuanin thlasik la hi chuan endowment ve china an mu anyang chu mizo tong chuan khatiang ani wang khanin an than hi chu amuanga an than hi athu deuh thien ani khowo awang hianin ti lum shan pa hi an ngai lawa tin WhatsApp ate po man deuh khan voi khat viral ka mu video viral ka mu to a ka plans te hi a votan tilu to ka khei ka urlum ti vel kha ka mu ni khatiang kha angai lawa kan plans te hi urlum shan pan ngai lawa maro chu classic la hian boruak hi aro mawang hianin boruak nong hi an mamoa khami boruak nong siam tur khanin enge ni humidifier te an mangta konglai ko thlanga te chuan humidifier kan ti chu electric manga tui ron khu chuak thei khol atanga huron chuak thei ang chi kha ne kha boruak ron tilum tu ni lovin boruak nong ron siam tu nia chon chumi humidifier ang te chu kan lo nei kher lo po ni theya boruak nong ron siam bel tur ang chi tur chuanin bol chunga tuida a lungte da khale mai tur kha nia khati ang chi te po khan mangna sa a tin boruak nong siam bel tur chuanin kan pangpa te hi afala da lovin ahu hawa da khom hian boruak nong hi anin share ve thei kati chin khatun tum video tan chuan lo ni se min lo sak tu te zong ka video lo en tu te zong chunga lom thu ka soi tak meu ani video le pe ka kanin mule cheu don nya